Edison hmantlak lohva pathum na aron chhuak leta Jiangsu province cheng kumsom thum pangami hania thil mu chhuah somli borvel anei towa Tangkai don mange hanti turchi ala ommeulo Edison hmantlak lohva masaber khan scooter ekinom sa ngalte sasa na chem phone coverata na man thei ti borvel asiam chuaka apahni na khan tuilum intrauro ti chau type thei robot ti borvel asiam chuak ve thung apathum na po hi achuti te lua chuanglo ahming chu wangfenga ania thil siam chuana a thok thrin in heta tang hian kut them thiam na lam anei trana mihring ta na thil thatur mi in an leidu tur ngei siam chhuah atuma thil siam chhuah somli borvel chu nei to ma se Tangkai na ayin atrul lo na lai atamzo ko me asoidanin thil siam chhuah tura hian ngai dan kanei nuala bazara hral thei turte po siam chhuah ve kadua ma se ka ngai dananga ka siam chuan alak tlak lo vek zel atia asiam chuana tan hian nithuma tanga thakhat chung velte hun amang thina ne choi treulo na turin thil siam chhuah anei nuala chungzinga pakhat chu patla angdeu niin abuk na plate pahnia chuan chole chome da turania eitlem zok le arit zo ka in khayanga atam zok chu lowei to mai turane ei phai deuh hnuwa a in khai aya azan chuan pakhat zok chu aron chuk velenga lowei le mai tur plate pahnia hian ei tur tui thau pai tam chi le risel lam chi da turania balance diet vonna diktak hani donane plate pakhat von reilutuk a theidon lova von vai chuan aron vir to mai dona cho ei thei hani to don lo pakhat le chu dokana chereng chunga cho ei na hani ve thunga thilvira thira wa chu konga wa turniin exercise la chunga cho ei tur tinatluk velane hei po hi thleng dana chu ron per chho theina siama khol hian ea tamto aron ti chuan thleng chu aron paisak mai thrin adang le chu kut le ke hruya hlin turania ei pain ke khai chhozia angaya thilei pa a workout ngal char na ane henga thil mu chuate hi indait nan a that mel viau lain cho chhum tle memo in sum kha a ol samin a thazoka mu chuak lo poni se khovel aom thei viau thausi ben hlum na asiam po hi mutui chu har tak turane khola thovuak na avua ahnuaya mutto mai turania thovuak na chuan bitumbi ke mempo neilovin aron vota thrina thausi le tho a omle omlo po a thliar rang chuanglo avuak ngun dan hi adjust thein asiam thlapa mase keya thausi na selain mal le kong velte avola ulau thunga thausi len thak tu tan chuan a thafa hran chuang lowane mai phina ol sampo asiam chuaka brush chukle chho thei chu dar thalang ma dain tui phuna tur om tel boka abula vadin mai turane mai chu a phi 5 yaw mai thei ma se kor hak chiero chu anilem lo thunga hu zorvek angai donane chopme hladewa om banna tan chopstick asiam dang lamboka ngakwa yang dewa man thei turania ei tur chu phio chata chopstick thria ei thatle to mai turane hei phei hi chu min lo ban lokte tiemo a chopme kha in chop nai mai a in arem chang lo zo ko me phone khoi chunga kongka hong thrin tan ra chi asiam chuak le a kut pahnia thil keng tan chuan atangkai mai thei asiam chua chan ber phone khoi chungero chuan raptura da chhuah zau angai thowa wangin kongka honpa ngai nen ai nangreng thowa athil siam chuate hi interneta phochuak thrinin mitam takin atangkai don hi ti puilovin a hlimome anlo ti saka a chezonga soizui a hlo chuan a aya thra a siam turin a siam non le ngat zela thil tangkai lo siam chua konga China in Edison hmantlak lohva pathum anei ta a aro pui reng renge thil siam chua tangkai lo kan soita ka chuan adangin hanchun zom teang sleeping bag kenei
pona riadonin puanin mutbule mei chemna tur ti borvel kan mamo thina ram hnuaya kem neite kanin ti mutak zela pheichuan heng manruate hi sumdon na tling takan ni towa sleeping bag pa ngai po a that tok fiau lain a in tirem hredevin kenein an lo siam peka ha ka mut top tur an ti te po ani mai thei ma se mutna tan chuan an nom lo chu thu ran mu hil chunga kallulu anom ngai lova ke anei hi atangkai hlol lo muthilain savom ron kal thut se tlan chiat na tan atangkai yang ti donila tlan chak pui thei ani don box lo wangin phel kan du le thau thau do na ke nei lo a in atangkai na om chuang lo ane mi pa bra mei chia point brand ne ya mi pa point an nei lo na tu ro om lo tia mi pa bra mu chua hi a trul ber lo viau mai thei mei chia te chuan an hnute dom na tan an mamoa hnute lian deuh phei chuan malama a uai thei awangin kong na te po an nei thei ome an mamo ania ma se mi pazinga ka hnute a lian lutuka ka konga tina hanti tur anom ngai lo mei chianga in chei thin te tan tal atangka yang chu kan lati mai thei mi pathom hno aya mei che thom hno in bel du jok ninana na engwangin nge mei che bra aya mi pa bra an than chuangang le lir thei khu chhuah na thuk lir thei khu chhuah na hi asavung vung zela chumi mangtangkai tur chuan iran lama a in tirem hredeu ten thuk an lo siama a khu chhuah na voin thuk chunga chuan sarep le vudda thuk thol to mai turane heti china hi chuan atangkai melfu mase atangkai lo na nitai ro chu lir thei khu hi boruak chia carbon monoxide tania chumia eitur hemmin chu mihring tan a hlau om viawa until siam chua hi lir thei chuan an vua meu lovin an hmang tangkai talo boka tu main lir theia tlan chunga rong bol an du lo te po ani mai thei bokane ran vulatan lung kumsang khazakwa somsari chowa khan geridal chuan rananga vul turin lunga hral chuaka sumdon natan ahmanga afu zek lungte hi mexico a rosarito tuipui kamami ahmang thina ran vulve chak si ayen kol peilo le hun nei lo te tan aduan chuanin dollar li in vulatan lungtum kan leiteang tiang velania geri hi millionaire ani pha thunga athil mu chua hi tangkai lova chuan a hlok pui ber ani tahial ome diet water intura diet tian putir chuan calorie pai tam lo turle thau chia siam lo jok tura duan ani thina china lama thau pai mi lo diet water an lo siam chuak ve thunga enge antel tlem ti chu a hriat lova ma se diet ta tel hian shala kalawangin mineral water pa ngai kha diet angin an fun vel mai mai te po ani mai thei tuin siam na hi hydrogen pakhat le oxygen pahni ania pai thren chuan tui ani thei to don lova oxygen an tel bel ni don ta se H2O true hydrogen peroxide tur alo ni to don thunga chu wangin tuya lezel chuan diet siam hi chu a har to viau mai theya an siam miau si ane cholukhum nung turin Chcha kan mamoa kan eyangai mase pangpar le thlai te ro chuan an ei velova leya trang le ni enga tangin anei tur chu an siam mai thrin mihring ten thlai kan an theina turin Michael Barton le Michiko Nita te chuan cholukhum an ron duang chuaka mihring taksamamo tur Chcha chu thlain chon siamna photosynthesis angin asiam ve theya cho eyangai to don lova mihring te chu thlayang mai kan ni to don ane Chcha hi ka a chuan alu alangai thawa algi nen paipin ka chu thunzom to mai turania a hmantlak lo na lai ro chu mihring te hi thlaya siam kan ni lova thil lei tur kan ne toilet paper Shipuilen tira toilet paper in chek run puya rangkhan atangkai zia halanga ma se an siam dang lamda nero atangkai ta chi alo
Shritlang nap nga le tra bel deuh te hman turin toilet paper luk human siama mamo chang apia nga po thak to mai turane kuta kenemo ipa a emonen ahna tho ai nang renga toilet paper chip chuan vu chu tu main handu lobok heba ka hian dollar makta duai tel man turin toilet paper chu rangkachak kerat somni palia siam haloni to boka in thruk na ta na mana payatan chuan tu main an hmang lowang ti chiang sa neya apo thler po an po thler du lobok toilet paper man to thlon mai ani ye